Hmun hrang hrang atanga INP Mizo Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzain chibai leh vek ule. Tun tum chu khawthlang lam dah tha rihin Myanmar News Update kan siam ve ta thung a, UN lam thu thar kan ti tel bawk a, a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Nimin April ni 26 thaw leh ni khan Myanmar ram chhung hmun hrang hrangah Terrorist Council sipai 40 an thi nia record a nih thu Khitit Media chuan a sawi a. Sakain Region Myaung Township ah paruk, Bamauk lamah pathum, Suibu lamah pariat, Tanintari Region Palaw leh Dawei Township ah 12, Karenni State Fruso lamah pali, Makui Region Pakhuku Industrial Zone ah pasarih an thi a. Tin, Rangoon khawpui Khayan Township-ah PDF pahnihin bomb tipuak palin ram tan nunna an hlan ve leh bawk. Heng te bakah nimin khan ram chhung hmun hrang hranga Terrorist Council sipai paruk man an ni a, sipai pali chu mipui lamah an pakai leh ta bawk. Kan sawi tak te bakah nimina sipai thi vawiina an chanchin chiang ta chauh te pawh a awm bawk a, Chuvangin nimin khan sipai 60 chuang an thi ngei niin a lang a, kan sawi leh turah chung chu an tel hlawm a ni. Sakain Region Kalemiu chhim lam Natmyong, Natchawng leh Chawngkhuah khaw lamah khan April ni 24 leh ni 25 te khan indona a nasa hle kha a nia. April ni 26 khan PDF lam chu clearance neiin an vak chhuak leh a, sipai ho thisen lo li piau mai te An hliam tuamna an lo paih te, khawl bungrua eng eng emaw an lo kalsan tak te an va hmu leh niin CNDF Vakawk lam chuan vawiin khan an sawi. An indo lai khan Pyusawṭi pawl ralthuam pawh nei chuang lo an awm nual bawk a, chungte chu sipai lamin a tul huna thil thiar vel tu atana an hruai a nih an ring a, tunah chuan chhim lam Yanchi awng lamah an tawlh kir leh ta vek niin an sawi bawk. Vakawk, CNDF a an Battalion Commander chuan media hnenah a sawi a ni. Natmyong, Natchawng leh Chawngkhuah lama indonah khan Terrorist Council sipai 10 aia tlem lo chu an thi ngei a, motor pahnih kah chhiat a ni bawk a. Hetianga an chana chhiat zawk hnu hian terrorist lam chuan khua an hal ta zel niin an sawi. Terrorist Council sipaite chu Vakawk, CNDF, People's Army te leh PDF ka le, RKDF pawl ten an kap kha nia. People's Army atangin mipui sipai pakhatin nunna a chan a, midang pakhatin hliam a tuar bawk a. Tin, Vakawk, CNDF a an sniper pawhin hliamna tak a tuar bawk a ni. Sakain Region, Minkin Township-ah Zinkale khawdaiah April ni 26 nimin tuk khan khalaiah 87 na sipai 150 vel leh PDF pawl ruk inkawp an inkap ve leh a, PDF lamin bomb hmangin an lo lam bun a ni ber a. Terrorist Council sipai 21 an thi a, hliam tuar an tam hle bawk niin DRPA an tih People's Army lam chuan an sawi a. Hei hi niminah sipai thi zat list kan sawi zinga la tel ta lo kha a ni. April ni 27 vawiin chawhma dar 10 vel khan Mandalay atangin Mongyua lam panin sipai motor 60 vel an chho leh niin kawngpui dunga awm ten an sawi thu media lamah kan hmu leh bawk a, Sakain an paltlang hi chawhma dar 10 vel kha niin an sawi. Marawh chu hei hi PDF lam hian lo hlau vak lo se thang chu. A chhan chu sawi tawh ang khan sipai hi an indaih tawh mang lo va, motor pakhatah hian sipai an tlem thei ta hle niin Champhai lam va thleng ta sipai pakhatin a sawi kan tih kha. Tun tuma mi pawh hmun hrang hranga an then darh leh a la ngai dawn a, an indaih viauin a rinawm chuang lo. Sakain Region Mongyua khawpuia kum upa te awmna hmun kianga Terrorist Council sipai duty camp pakhat chu April ni 27 vawiin chawhma dar 10 vel khan PDF tangrual ten an kap a, sipai pathum leh police pakhat an kap hlum niin Chindwin Attack Force chuan a sawi. PDF pawl hrang hrang te hian tanrual a tul a ni tih an hrechiang sawt hle a, an tangrual sawt ta viau mai. Hetih lai hian kan unau chhin mite erawh an la inhlat deuh a ang a, CNDF, Hualngo PDF, Chin State huam chhunga CDF pawl hrang hrang te hian tun aia tan ho theih dan tur tha zawk an ngaihtuah a ngai hle niin a lang. Makui Region, Thilin Township-a Yua U khawpui thiam leh a hnuaia puithiam hna zir mek leh kum upa tawh pakhat telin sipai lam chuan mi 20 lai mai an man a, an sipai tlan chhuah nan an hmang ta niin YDF lam chuan an sawi. April ni 25 tu khan Thilin Township-a Achiwabin khua atanga kal chhuak Terrorist Council sipai Tatmah sawmpakhatna te chu YDF ten lo lam bunin sipai pakhat a arm nen an man a. Chu veleh sipai te chuan kan sawi tak puithiam te leh civil mi 20 lai mai chu manin kan sipai in chhuah lo a nih chuan heng mite hi kan that vek anga khua kan hal bawk ang tiin an vo ta a. YDF te chuan mipui vengtu tur an nihna hriain sipai te nen chuan an inbe ta a. Vawi tam an inbiak hnu chuan An kalna tur dal miah lo tura intiamin civil mi an man te chhuah zalen an nih theih nan hma an la leh ta zawk tih an sawi. Mipui vengtu tur an nih avangin tum loh deuhin sipai lam kawng an hawn sak ta zawk a ni a, an hna ah an chiang hle a i ngai mai ang u. April ni 26 nizan dar kua vel khan Kankaw khawpuia Municipal venga duty Terrorist Council sipai te pawh YDF Fourth Battalion leh Fifth Battalion ten an kap leh a, sipai pahnih kap hlumin pakhatin hliam a tuar niin an sawi a. Heng tuna kan sawi tak te pawh hi nimina sipai thil hi sala chhiar tel loh te an ni. Mandalay, Patengchi Township-ah khalaiah number pali na ah an sipai lal pakhat chu April ni 26 nimin khan PDF lamin an dah tha ta nia sawi a ni bawk. Underground pawl hrang hrang tang rualin nimin April ni 26 chhun lai vel khan Tatmah 33 na hnuaia awm Khamaiah 119 na, Khamaiah 160 na leh Khalaiah pali na te office hotu sipai lal pakhat an kahhlum thu an sawi a ni. Mandalay Region Patengchi Township-a NLD Chairman U Su Sin an tih chu PDF tanpuitu a ni tiin April ni 27 vawiin chhun lai vel khan a awmna Sinyua Taw khuaah Terrorist Council sipai ten an man ta niin amah U Su Sin a lam hnai ten an sawi. Vawi khat man an lo tum tawh a, chumi tum chuan a bi bo thei a, tun tum chu a tlan chhuak thei ta lo va niang, a tum hnihna an man ta a ni. Nimin khan Dawei lamah pawh chhan sawi tur fel fai tak awm lovin Terrorist Council lam chuan mi pathum li lai mai an lo man tawh bawk. Nimin khan Rangoon khawpui Laili-ah sumdawng hausa pakhat chu sipai tena pawisa an chhuhsak nia sawi a ni. April ni 26 chawhnu lam khan Rangoon khawpui Pabedan Township Merchant Road lama Kanbawza Bank hmaah Terrorist Council lam chuan checking kan nei tiin mi an check ta chiam mai a, lunghlu lei leh hrala sumdawng hausa pakhat Myanmar chiat nuaih 1700 lai lo kengtu chu a motor tih din sakin a sum zat ve a pe ngei tur a ni tiin an vo va. Ani chuan sorkar phalna hmu thlapa lunghlu lei leh hralh lama sumdawng thin a nih thu a card te pawh phawrh hialin a entir a. Chuti chung chuan cheng nuaih li leh sing riat an laksak ta hram niin an sawi. Tunlai chu riat riat kum hnu lama sipai awpna ang lo tak khan sumdawng mite tan pawh thil a lo buaithlak ve hle tho a nih dawn hi. Suibu leh Mandalay inkar kawngpui dunga Terrorist Council sipai motor rual chu April ni 27 vawiin chawhnu dar thum vel khan Sainain Chi leh Sainain Li khaw bulah PDF lamin an lo lam bun a, chutia an lam bun hnu chuan sipaite chuan khaw chhungah silai an hmet puak nasa hle a. An lam bunna bula khaw mite pawh tlanin chutianga sipai hlava an tlan pawh chu sipaite chuan an kap zui ta zel niin an sawi. Amaherawh chu lehlamah chuan sipai kan tan vang ni chuang lovin terrorist sipaite hi tawngpawng dem chi chu an ni lovang. PDF te hi civil lam an nih miau avangin Tlan an hmuh chu pdf mi leh sa emaw tia kah mai zel kha a awl duh viau dawn a ni. Vawiina an lam bunnaah hian sipai motor pahnih chu a chhe ngei nia sawi niin thu chiang zawk ngaihchan mek a ni a, motor vei vak an reh ta thiap mai niin an sawi. Moon State, Bilin Township, KNU Brigade One ram chan chhungah Terrorist lamin ralthuam lian an kah nasat avangin civil mi 7000 vel chu an ral tlan leh mek a, tanpui an ngai hle niin KNLA lam chuan an sawi. April ni 23 atang khan an boruak a sosang leh hle a, KNDO leh KNLA tangkawp te leh Terrorist Council sipai te an inkap nasa hle a ni. Sipai lam hian civil mite chenna hi maka an ngai lo. Ralthuam lianin an kap nghek nghek mai a, Bilin Township-a Wenda Pan Chi leh Mitchu Chi an tih velah khawkua atangin mi sang sarih vel an raltlan mek a ni. April ni 23 khan ralthuam lian avangin Dawzan Chi khawmi kum 14 mi hmeichhe pakhat leh kum 66 mi pitar pakhatin hliam an tuar tawh a, in nga vel a chhe tawh bawk a. April ni 24 khan Leke khua in thum a chhe leh bawk a, hengte bakah mipui lam hian thlawhna hmanga kah an hlau ta hle nia sawi a ni bawk. Bilin Township huam chhunga Leke leh Wendapan sipaite chuan April ni 26 hma an camp an chhuahsan ngei ngeina tur KNDO Second Battalion lamin order an chhuah hnan tawh a, mahse chung lam thupek an hmu lo aniang an la chhuak mai bik lo va, an boruak atang leh hle nia sawi a ni bawk a ni. Terrorist Council sipaite hi hlawh kham lo an ni bawk a, anmahni chawmtu civil mite rawk leh an thil chhuhsak dan tur ngawt an ngaihtuah a ni ber a, buaina a chhuahna hmun apiangah engtin nge thil kan lak ang tih ngawt an ngaihtuah ni awm tak a ni. April ni 25 nimin piah khan Karenni State Demosu Township-a Dongan kha venga in an rawk lai video chu vawiin khan KNDF lamin social media lamah an theh darh sak leh ta mai a, an zak chem chem ngawt ang. Sipaite chuan in tin luh chhuahin thil hlu deuh apiang an la thin a, motor lian anmahni Karenni lamin Dunbar an tih maia an hlang lai video te nia. Vawiina KNDF video share hi Dawngan kha venga in chhawng thuma sang in pakhat terrorist sipai ten an rawk lai video a nia, motor liana an hlang lai leh an kalpui lai hmuh theihin a awm a ni. Karenni state ah hian sipai thuneihna pawng lak atanga April ni 23 thleng khan PDF pawh ni chuang lo, civil mi, ralthuam keng lo, awm ve mai mai, mi 257 an thi tawh niin PKPF lam chuan an chhinchhiah a ni. Myanmar State Councillor Aung San Suu Kyi chu Sipai Council chuan kum nga dang zel bang zu turin a ti leh ta a. Rangoon khawpui Chief Minister U Phyu Min Thein hnen atangin lunghlu leh dollar a lo dawng a ni tih eiruk thubuai kha chawlhkar eng emaw zat an ngaihtuah hnuah April ni 27 vawiina court rorelna chuan kum nga chhung tan inah khung ni rawh se a ti leh ta a ni. Naypyidaw Court rorelna a nia, Aung San Suu Kyi ukil te chu media lamin an tawn phal sak an ni ta lova, engtiang chian nge court hian thu a delh kilh tih leh thu dang pawh a hriat zui hleih theih rih lo. Tun hma a court rorelna in thubuai ching atan kum ruk tang tura an lo tih tawh avangin tuna mi nen hian kum 11 tal atan a ngai dawn tihna a ni phawt mai a, Zelrun thimah a hun hnuhnung a hmang ral mai ang tih te a hlauhawm a nih hi. Tun tuma an case hi anmahni NLD hun lai 2017 December thla atanga 2018 March thla inkar khan US dollar nuaih ruk leh rangkachak buk sarih chu a tahtawl te tein vawi thum a lo dawng tih thubuai a ni a. He an case pu luttu ber Anmahni sipai lam atanga eiruk dotu pawla an chairman U Ye Thet chu October ni riat khan thu an zawt fiah tawh a, mah an neih loh thu court ah finfiah a ni tawh a. Amah Pi Suh Kyi pawhin U Phyu Min Tein-a'n a pekna tur chhan engmah a awm loh thu leh ani pawhin chutiang zat pawisa leh thil hlu a lo dawnna tur chhan a awm loh thu a sawi tawh bawk a. A taka awm lo, suangtuahna vak vel hmanga thil an ruahman mai mai a ni, a lo ti tawh a. Tin, hmanni February ni 28 nia court rorelna hmaah pawh hemi chungchanga a fihlim thu Pi Suh Kyi chuan a lo sawi tawh tho bawk a. Eng le kho le? NUG leh an sipai, PDF ten min awnghlana an man hma chu a tang turah ngai ta phawt mai ila, ram veitu tih a hriat lar kha nia, a ram hmangaih tan a nunna a hlan ve leh mai thei a ni. Pi Suh Kyi hian case a awrh rit hle tih kan video hmasa lamah khan kan sawi leh zauh thin a, a case awrh zawng zawng hi 18 lai a nia, chung zinga case ruk chu an ching fel ta phawt a, case 12 a la awm a, a tan hun tur hi a la tam viau mai thei a ni. A lainat awm ngawt mai. Myanmar rama buai atanga rei lo teah Power Department lam a buai nghal kha nia. Electric bill an khawn dek dek chuan bomb puak thawmin a zui ta thin a, tun thleng hian ram chhung hmun tam takah power man an chawi ngai ta meuh lo zawk a ni. Hemi na nghawng chu power khaih lak a ni ve leh a, chu erawh mipui lam pawhin retheih thlak an ti hle niin thu kan dawng a. Tahan Kalemeu lam te, Mandalay leh Rangoon khawpui lam chenin power a khaih lak tak fo avangin nunphung a buai hle a ni. Rangoon khawpuiah phei chuan Inchhawng sang lama awmte chuan tui han pump chhuah mai an harsat phah ta hle nia sawi a ni a, power man an hmuh tlem avang emaw ni dawn ni, tun hmaa regular taka power nei thin kha a inchhawk zawngin an hmang ta hlawm a. Rangoon khawpuiah phei chuan vawikhatah minute sawmte, darkar chanve emaw velte an hmu leh zeuh thin a, A reh leh vang vang a, chutiang chuan hun an hmang ta hlawm ni awm tak a nia. Myanmar ram laili lam hi phai ram lum a ni ve a, tha lah phei chuan boruak vawng dai tura power an hman a ngai thin a. Power an khaih lak fo avang hian khawlum tawrh a hrehawm phah hle niin Tahan phai lama kan hmelhriat te pawhin an sawi hlawm a. Meithla lo awm tur lam hi a hup hur awm duh hle ta ve ang. Terrorist Lalpa Minawnghlaina chuan sorkar hnathawk pension hun a pawt sei leh ta hmiah mai a, kum 60 an tlin ve leh a pension mai duh tawh. Anmahni sipaite zingah pawh hotu a ngah lehzual niin an sawi a, an haw ringawt a tih ngaihna awm vak lo a ni. March ni 31 khan Minawnghlaina chuan sorkar hnathawkte enkawlna dan chu ama thu a ti danglamin sorkar hnathawk pension theih hun chu kum 60 ni thin kha kum 62 ah a ti danglam ta a, pension mai tur te an phun nasa hle a, a bikin sipai pension mai tur te phei chu an phun nasa lehzual a ni. Sipai dang a lak belh thei tawh si lova, a awmsa ten an thawh rei dan tur a ngaihtuah te pawh aniang chu. Sipai te pawh an phun nasa a, min awnglaina hi a dep te khawp mai. Pension mai tur te pawh kum hnih dang a thawh tir leh dawn a nia. Lawmman leh gratuity dang engmah siam bel a awm chuang lo, an ti hlawm a. Full pensioner ni tur ten Myanmar chiat cheng nuaih thum leh sing hnih an hlawh tur a nih laiin tuna dan a tih danglam ang hi chuan kum 60 an nih hnuah kum hnih an thawh belh dawn bakah An hlawh hi sing ngaina tlem zawk anga nuaih hnih leh sing sarih chauh an chhuah ang. Tin, kum hnih an thawh belh avanga hlawh tihpun a awm chuang lo bawk ang. Hetiang hi thil awm dan tur a nih leh takah chuan pension mai tawh tur sipai pakhat chuan pension pawh la theih lo, hlawh lah pung chuang lo bawk, cheng singa chawi belh zawk tur. He pa hi chu hrem hmuna kal tlak a ni mawle, a ti a, sipai te pawhin an ning tan ta hle a ni. Menohlana thil tih dan hi duh lo hle mah se, an pension a hnaih tawh avanga la awm mai mai. CDMer an nih chuan pension hlawh an ei thei lovang tih hria a awm mai mai hi an tam hle a. Hetia pension kum tih danglam hi kum upa nihna sang chelh thei lo te chuan duh lo hle mah se, nihna sang chelh thei te erawh chuan an duh hle nia sawi a ni bawk a. Hemi chungchang hi sipai pakhat chuan ti hian a sawi a. Sipai lal deuh chuan an duh viau vang chu thil ruk leh ei ruk hun an pawh sei sak a ni ringawt mai a, an lawm viau ta ve ang. Hetianga pension hun pawh sei a nih takah chuan an pension hun la rei deuh tur te zinga sipai tam tak chuan tlan an duh leh zual sauh zawkin a rinawm bawk a, CDM zawm ta an pung zual zawkin a rinawm a ni, a ti. Awle khati zawng kha tun tuma Myanmar chanchin langsar zual kan han tihchhuah theih chu nia, a tawp thleng min lo thlir sak avangin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in za chungah kan lawm e.